Umm hei video viral thut kan han nei leh eng nge maw kan han neih hianin e youtuber lampang hi kan insum zo lo hi a ni deuh ber a nih hi. Viewer kan duh lutuk avang leh umm eng nge subscriber kan thlahlel lutuk avang a maw ni ah thu chiang lo kan post a. Ngaihtuah chiang loin kan post a, a tawpah dawt a ni leh daih zel mai a, hei a pawi lutuk a ni. Hei nimin lama Facebook leh WhatsApp a darh nasa em em, khawmawi lama naupang ruk bo kha kha pawh kha post pahnih ka hmu a, umm pakhat zawk hi kan react mai ang. Tah chuanin a bilh tel dan kan ngaihtuah mai dawn nia. Clear tu zawng zawng te ka lo lawm leh vek cheu a, hei tun tum chu naute thla sawm mi an ru bo a, mi pali panga velin chumi chungchang chu a video in a rawn sawi a, an man khawm a ni a ru tute hi tichuanin eng nge an sawi tih te kan en ho ang. Umm a video a play hma hian nia hei kan ramah a tia pakhatin eh title ah kan rama thil thleng an tia rapthlak an tia pakhatin eh kan ramah Mizoramah naute ruk bo a tia tuna ka react zawk hi chuanin comment a off a. Chuan pakhat zawk chuan a off lo a, comment ah an correct nasa a mahse an delete chuang lem hlei lo a, delete zuai a tih that leh nghal mai tur a nia khatiang a nih chuan. Tin, chanchin thar a maw breaking news hrim hrim kan han ti ve duh nih pawn thil viral thut ang chi te a awm mumal takin khawi veng nge khawi khua nge chanchin thar tur chi nih chuan khawi veng nge khawi khua nge engvang nge engtiang nge tih hi han nghak lawk ila minute nga minute sawm velah hian comment hi rawn awm zung zung tho a ni. Chuvang chuanin khang kha han nghah lawk mai tur a nia. A post hmasa ber nih duha viewer duh vanga a tawp a tia dawt post ringawt hi awmzia awm lo ka tia. Kei chu hetiang hi ka huat zawng tak a tia tin ngeiawm pawh ngeiawm a, kan rama mi ni ngawt lo, Mizorama mi ni hawt lo, Mizorama mi a chhuah rih ngawt ang ka a pawi nasa tak Mizo te tan min khawih sak hi ni ringawt. Hetiang thil thleng hi a zahthlak tak zet a, mi pakhat mai ni lo mi pali panga velna naute thla sawm mi lek han ruk bawm mai chu rapthlak tak zet a ni. Kan fate chunga thil thleng tan han ngaihtuah ta ila kan duh bikin a rinawm lo a ni. Hei ka hmuh tirh khan nge WhatsApp ah ka hmu a kei pawn nizan khan video ka siam a amarawh chu A sound a lo tha lo a, chuvang chuan ka upload duh ta lo a, hei kan ti tha leh a nia. Ka hmuh khan ka en kual a, khawmawi nih hi tih vel an rawn sawi a. Khawmawi chu Tiau ral a nia, kan chhak lampang Burma ram chin a nia. He khitlai vela an inkah buai pawn Mizoram lampang hetah a ep a ep lampang atang ho hi chuanin a khaw ep ho atang chuanin engkim an bawm thlak an silai puak ri leh an tlanchhia zawng zawng a lang a tin thenkhat phone camera tha deuh chuan an live a hetah Tiau lama an rawn tlan thla Burma sipai an rawn tlan thla khatiang ang chi te pawh kan hmu thei vek a nih kha chutiang khawp a Inhnaih ṭiau luina min dai dan mai kan nia. Amaherawh chu kan ram a ni chuang lo a ni. International boundary kan karah awm luah a ni. Khua vang ramri kham kan tih angin ṭiau luin ramri min kham sak a. Chuvang chuan nia kan unau te an nia, kan chipui te an ni. Amaherawh chu kan ram a mi a ni lo. Chuvang chuan Mizoramah tih hram hram ang chi kha a pawi a ni. Hetiang hi viewer kan duh lutuk avanga tih loh tih fo loh hi a tha ka tia kei chu. Nia ka channel siam chhan pawh hi thil awih awm loh lutuk ang chi te tia ang ah youtuber hmanhmawh lutuk leh thil fel hlel post ang chi te leh ah nge hla thu ni lo baksak a kan hmang te hetiang vel ka sawi duh vanga channel pawh siam ka nia chuvang chuan tiang hi chu dim teh chiam ka tum lo an lakah hian inthlahrun teh chiam ka tum lo. Chuvang hetiang thil hi chu thleng dawn tawh lo se Mizoramah a dawm khawp mai. Umm hetiang thil hi chu thleng nawn tawh lo se Mizoramah a duhawm khawp mai. Mizoramah thleng lo a thleng thleng nawn tur pawn Mizoramah khan a thleng lo hrim hrim a. Chuvang chuan hei comment a off vak mai a viewer a duh viau a niang chu. Chuvang chuanin view ah content kan duh nih pawn mumal deuh hlek hian eng emaw heng te pawh a hei khawmawi ami nia chutiang ka tiang chuan kan Mizo unau te khitlam panga kan unau te ti zawngin han post mai se engkim a fel vek anga a dik vek ni mai tur a nia amaherawh chu Mizoramah a tih miau si vangin dawt post a ni ta hrim hrim mai ni. A buaithlak khawp mai hei chu. Naupang thlasawm mi ruk bo a ni a, chumi a rukna a inhnam hnawih te an ni. Aw, he ti lai mi hi a sul sutu ber chu a ni a, Feli an tih chu a ni. Hei hi. Hmeichhe awm chhun khi a sual su tu ber a nia khi an en taila hmel te reng reng khi a sual hmel hrim hrim a a hmel leh a thil awh a thil chin tuna a thil chin pawh hi a inhmeh tho khat viau e mihring chu kan sualna te kan dik lohna te insiam tha thei vek an nia anmahni pawh an dik lohna te an that tawk lohna te pawh insiam thatna lo hmang sela. Hemi video kal tlang pawh hianin a dawm khawp mai hetiang a nih Umm ka ti tawp lawk nia comment thenkhat ah khan ka hmu a tin naute an ru a Burma lam tang hian an ru a chu chu China lamah to tak tak in an hralh thin tih ang chi te a awm a nia kha chung te pawh chu a ang rum rum ka tia chan chu hmeichhia in a ru chhuak a a puitu mipa khi an thahnem phian mai a. Chuvang chuanin chungte pawh chu thil awm thei a ni tho ang a, amaherawh chu enge kan hre chiang lo a tin ka va chhui lo a tin ka content duh zawng a ni lo bawk a, ka ngaihtuah zui lem lo bawk a kha khami kha ka en a ni mai a. Chuvang chuanin hetiang breaking news a chanchin thar ang zawng a kan post dawn a nih chuan tlemin han chhui zui thuak thuak ila a a post tute emaw tin comment lam te a post tute kan zawt fiah thei lo nih pawhin comment lam rei lo te hei tiang breaking news ang chi reng reng leh thil viral thutah chuanin minute nga chhung hian comment hi tam lutuk thin a ni thil a rawn sawitu leh eng eng emaw rawn sawi thil rawn hre zawk hi an tam hman em em zel a chung chu lo nghah mai tur a nia tah chuan uluk deuhin A hei kan unaute khi lampanga kan unaute khawmawi lampangah chutiang khatiang chuan naupang thlasawm mi ruk bona a thleng a tih zawngin rawn ti ta se chu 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 kan dam thlap anga eng nge hemi post pawh hi react a ngai lo anga dawt post pawh a ni lo anga thudik post a nia anga tha deuhin kan en ni mai tur a nia marawh chu tianga content duh lutuk avang te viewer duh lutuk avang te a hetianga kan tih hi a pawi thin ka tia. Eh ka hri tlang ka hrawk a zal tuk a min hrethiam hran teu chuvang chuanin ah a buaithlak tiang ang chi kan tam lutuk hi a buaithlak a nih hi umm tiang chi kan awm chuan thei pa tawpin kan inlip ang kan inpet zel ang dim teh chiam an ngai lo ngatinge Mizoram Mizo Mizo mipui te pawh min ti zak alawm, kan ram a thleng miah si lo, Nausen Nausen thla thla sawm mi lek Mizorama ruk bo tir a a thlen tir ringawt a Mizorama ruk bo ah khawiah mah Mizoramah thleng si lo a, chuvang chuanin a buaithlak a ni tiang hi chu Umm, dim teh chiam an ngai lo, min ti mual pho. Zel chuanin Mizoram chu kin lawkah naute tla sawm mai ni lo, Thla nga thla li tih thla khat lek tih te pawh an la ru bo duh mai ang tih te pawh a hlawm a ni. A ni a, heng hi a thawhpui te an ni. Kan ramah hetiang ang hi kan hre ngai lo va. A rapthlak a ni. Umm tichuan kha video chu a ni. Awle. Nia, hemi channel neitu te hian hei ka rawn dah lang a, channel neitu te hian an lo en ve kher lo maithei a, amaherawhchu chu subscriber an ngah a, nuaih chuang te an nei a, chuvang chuanin khami in englo chuan in lo hria nih chuan anmahniin min lo en loh pawn Khawngaihin a link hi lo va share sak teu. Hei sawtah sawnin dawt in sawi a, chutiang khatiang chuan an ti cheu. Min lo va tih sak hram hram dawn nia. Chu chu hemi video min lo thlir sak tu zawng zawng te an ngen cheu nui e. Awle, hun hma nuam vek ule.